zawk a, an rawn san tak avangin naupangte an rawn hmang dawn a ni a. He hmasa khanin ruahmanna siam tawh a ni a, amaherawh chu eng emaw remchang lohna harsatna an awm a, chuanin a ralna tur lamah te pawh lo la inpeih fel chiah loh te a nih vangin a lo theih loh a sawm te an ngai a, a dah pawh khanin kan hriat theihna te pawh kan han dil nghal leh ta sela in a tha awm e. Chuan kan intai hun kan hman tak turah chuan Bible zirna te, tawngtaina te kan eng a, chumi zawh lamah chuanin han zai dawn ila zai theih theih pawn chiah loin ka hria, han zai lo mai anga chumi zawh lamah chuanin chhungkaw ai awm mai ang chhungkaw lam atanga sawi hi ka nei dawn chuan lo ka inbuat lo mai ta sela ila thil sawina te kan nei anga chumi zawh lamah chuan Pathian thuchah sawitu tu an sawm chhawng a, chumi zawh lamah chuan tunah kan thil pek kha kan inhlan thei nia tawp berah kan nia. Chuanin chu chu kan in dai huan hman dan tur ta sela changkawng nei te kha kan nei dawn ang kan la tha nge. Tichuan Pathian thu chhiar ang Rom bung riat chang 18 leh hetah 24 na chho te hian an chhunzawm leh dawn nia. Rom bung riat chang 18 Tunlaia tuarna te hi nakina ropuina kan hnena tih lan tur nen chuan khaikhin thama pawh ka ruat lo. Chang 24 Chu beiseinaah chuan chhandam kan ni si a, nimahsela hmuh theih reng beisei hi beiseina a ni lo ve. Mina hmuh theih reng chu engvai nge a la beisei chauh ang? Nimahsela kan hmuh theih loh kan beisei chuan tawhthei takin kan kan nghak fan fan thin a ni. Hmuh theih loh beisei rinna hian hmuh theih loh beiseina rinna hian kan kal a, chu chhel taka beisei tlat a nghah fan fan hi kan tih chu ni tih hi kan hriat tak tur awm e. Heng thu tih lut te Lalpa Mawlawm siam sak rawh se. Ṭawngṭai ang Lalpa Keini ka tlai hmunah kan ni leh kan kan hmu lo a, kan hun hman te an ngai ta a ni a, Lalin vawiin kan hun hman tur te hi kan lo pui lehna, kan lo ṭanpui lehna, Lalin kan hun chhung zawngin min pui leh kan tih tak zet e, kan hun hrang hrangah min pui lehna, vawiin kan thil zawng zawng te kha kan hlan a, Zaina kohhranna ruahmanna a siam ang te pawh lung taka kan ti chhunzawm zawk tur a ni a, hun tha hun lam ti chhunzawm zawk tur chein Lalpa Jesu Krista hming min lo zui tih kan ti e. Amen. Tunah chuan chhungkaw lam pang aiawha thusawi na nei ang a, a rei zawng kha thil duhawm chu a ni a, chu ka hru lutuk lo ila tha awm e. Chhung. Heng chuan ka hming leh aw nia hei tih hi chhiat hi kan tawk zin khawp mai kohhran ho in mi ngaih pawimawhna te ti lang a lawmawm khawp mai a kohhran ah te kan donation hi a tlem khawp mai a tih thawk tih vel eng eng emaw kan awm der na ah hian amah lo chu chu ang te pawh chu engmah han inthlang thlak na leh han in eng nge ni. Kan inhnawhna than awm lovin kan thaw phu lo te, kan nih dana phu lo te pawn mi hmangaih a, min enkawlna kan hre lo a, a ropui em em in kan hria, kan lawm em em bawk a. Chuvang chuanin a kohhran angah te pawh hian tan te pawh hi han lak la awm tak hi kan ni a, mahse a nachang hre zawk a upa thu hian naupang hi a tam mawh khawp mai thin hi a buai thlak khawp in ka hria a, duh danah phei chuan tun camping khawzawl a neih turah ten a tul tul te hi thawn chho ve vek tih lai hi ka duh khawp mai a, chutiang kawng te ka ngaihtuah hi chuan ka zak deuh thin a keimah hi hrawm ka tia hei hian mi hi a ti tim nasa khawp mai a, khawvel nunphungah pawhin tu leh fate hian zahna tam tak hi min siam sak a, hlau khawp mai a, amaherawhchu chu te pawh engmah hnualsuatna leh inthinhrilhna awm lovin in tih tur ang te kohhran ten a tlem a tlemin kan ti dial dial te hi a ropuiin a lawmawm khawp mai a, changtu tan chuan lehlam a ka ngaihtuah phei chuan kan phu lo te pawh hian ka hria a, mahse. Pu lo in inhre mai la, thu an awih miau loh hi chuan a har nasa khawp mai a, heng thu chungchang te pawh hi pawh ni se tawngtaina te min lo hman min lo dil sak anga chungah te pawh chuan Pathian hnathawh kan hmu tur a ngai la, heti kan nih mek lai pawhin tunah pawh pakhat kan dah ran mai a, chungte chu ka rilru hi an tibuai thei khawp mai a. Keimah nun tak takah pawhin ka ngaihtuah hi chuanin khawvela nun hian awmzia neih vak lo hi a ti te ka ngaihtuah na hi a kal rum rum a, chuvang chuan hreawm tihna hi ka nei a, ih a nachang hre zawk tur a tha lai zawkin engmah an ti tha duh lo si te hi a buaithlak lai tak a ni a, amaherawhchu Kohhran chungah erawh chuan kan lawm em em a ni tih te min hriatsak ula. Pathian kohhran ni awm takin Lal Isua misualte hnar hnar ngai lo angin kohhran hian engmah hnar lovin a tul tul min tihpuinah ten kan lawm em em a ni tih kha min hriatsak ula ka duh a. Kan thil tiang te zawng ni se engmah hi chanvo hi chang tur kan ni lo hrim hrim a, engmah hi ti ve thei pawh kan ni lo hian ka inhre thin a. A upa zawk, a nachang hre zawk hi chu Rilru chhungril ah hian kan rum rum a ni mai a, hrehawm hi kan ti a, sawt tak tak awm thei si lo hi a hrehawm khawp mai. Amaherawh chu kohhran chungah khan kan lawm em em a ni tih te min hriat sak ta duh em em a, khuh a mi te pawh thei tawp in buaipui a, chhunah ngaihven ngai zanah mipui ngai te nen pawh khan palai te helai mai pawh ni lo ram thar thleng thlengin min rawn enkawl sak hi a kan lawm em em a ni, kan chhungkaw hi tih te kan sawi duh a, tah chuan nangmahni hi malsawmna in lo ni a ni tih te kan sawi duh chu a, kan hnathawk te hi kan chhunzawm zel te pawh a tha khawp mai a, amaherawh chu a changtu tan erawh chuan hreawm tih ngawih ngawih nei chu a tam tak te a awm a ni tih te chu chu inchunga lawmthu sawi pawhin kan sawi zawm tur a ni chu. Midang eng emaw tawngkam hnih khat a thu sawi duh nei te kan awm a. An awm lo. Leh te chuan an chutah Pathian chutah sawi tu tur an sawm a, an in rem lo sela tin program an nei vang khan rilru te lo hman hmuh tur ang khat a khat a rilru chu tur awm sela an buatsaih lang te kan inang sawi sela chung zawh lamah chuan rana thil pek lampang kha kan ti sawi tur a ni sawm a. Hei kohhran hi ka ngaihtuah thin a, tlem te pawh hi min kalsan hun a awm lo thei si lo va. Keini kohhran hei hi chu pickup i ruang chungah khan ka sawi tawh a, mi pakhat hian mi panga ang hian a ni. Chu chu keini ah hian member pakhat pawimawh dan hi a nasa lutuk a, kohhran danga mi panga hian thak thak tluk vek an nei tiin ka sawi a, mi tan chuan a ngaihnawm viau lo maithei a, mahse i kan sunna a pawimawh zia, keini kohhranin a kan tawrh zia, kan chan nasat zia kha uar deuh a sawi kha ka duh a. Chu chu ka rilru hi a la ni reng a, hei thalai zawnah pawh kan insun kan insun ta mai, kan inral kan inral ta mai. Keiniah phei chuanin pakhat awm lo hi a kaw duai duai te hian ka hria a. Saman min rawn kalsan a, ka hming zungnuah te kha thalai tana a inpek zia te kha Ka ngaihtuah tel ziah bawk a, blanket rilru lai te an inpek em em dan te ka ngaihtuah a, an han awm lo chu kan paw dawk dawk mai a, Sama an awm lo hle a, tunah te an awm lo hle a, pa mi an dam lo thei hi chu rilru hi an hnual hian a hnual tak meuh meuh a, a kal leh mai ang a, min kalsan leh mai ang a, kan thalai te ti zat lek tawh chu kan ni mai si a. Ka ti a, a thim zawnga ka thlir phei chuan ka rilru a zam em em a ni. Chungte chu kan tarlang hmasa duh a, hei Vawiinah Kohhran hmeichhia lam Bitei te, Numa Sani te, U Zohmingi ten min ṭawng awm thei a, a lawmawm ka ti khawp mai. Keini ṭha lai lam hi ka thlir a, hei khu lamah ṭhen damdawiin an awm a ngai bawk sia, heti zat te maina inrahna hun kan hmang te ka rilru khua han deuh hlek a, han zai te pawh kha ka chak ru khawp mai a keimah chuan. Zat lek hi kan ni mai sia, damdawiin a awm awmpui lo ngai nen a han kim ve deuh tal thei la chu aw te ka lo ti rilru a, mahni se kan din hmu kan hria a, damdawiina ten mit tlak buak mawk mawk a, he pitei te pawn han zai a, inkhawm chak em em in an awm a. Hnathawh chak em em in hna thawk thei lovin awm a, ti hian vawi lamah hmel kan hmu thei a. Mihring nun hi min ngaihtuah tir a ni. Kan dam chhung ni hi min ngaihtuah tir a ni. Hrehawm naina khat a ti tawp mai a, kum 70 dam chen tura Pathian nena Bible a min hrilh hi dam phak ta lo hi kan tam em em a. Chu kum 70 rei lo te chu thawhrimna leh lungngaihna khat a ni a han ti a, natna kan han tawrh tak tak phei hi chuan a va dik em. Keini Kohhran phei chu pakhat damlo, pakhat min kalsan pawh hi kan zavai mai hian min nghawng dawt dawt a, lungngaihna mai chu lo ni tak zet a ni tih te hi ka rilruah hian a riak ve reng thin a ni. Vawiin Program tunah pawh hian Aizawl Bial OB leh Assembly OB te Joint Committee neih tur a ni a, Ramtharah chutah pawh chuan hei Pazaute nen tel tur kan ni a, helam a hmain kan lo thulh tawh sia, vawiina program kan neih hi a ngaihhlut awm tawh a ni, kan hma hun kan hre si lo va tiin kan leader nen phei chuan kan inbe ang pawh ni se ti tlang phawt mai ang tiin kan lo sawi dun a. Chungte chu vawiin lam kan thil kan program awm dan a ni a, tin Zaipawl te vawiinah Ramtharah bawk kal chhoh te la ngai a, hei keiniah pahnih lek kan nia, Mami dam hlei thei bawk si lo a, buai thlak leh lutuk a, Sipui lam in sak lai lo ni nen thaw hi a pik tam em em mai a ni tunlai chu, tunah pawh hian ka chho ve thei dawn nge dawn lo pawh ka la inhre lo a ni. Pahnih lek damlo han inkalsan te hrehawm duh khawp a, pakhat mu chawrh chawrh mai khatiang kha kan dinhmun a ni a, mihring dam chhung mihring nun hi ka ngaihtuah nasa em em a ni tunlai chu thihna tam ta lutuk te, khawvel chhe lutuk tawh te, kan boruak nuam lo lutuk tawh te, thil awm dan hi ka thlir thin a, Pavia ka sawi ang khan dam hi A chak awm dawn loh tulh tulh mai te hian ka hria. Khawvel hi a kham awm ngawih ngawih te hianin ka hre ve a, chungte chu tunlaia ka rilru min luahtu a ni a, sawi tur a tam khawp mai. Chungte chu kan thu hma a nih chu rei tak ka sawi lo vang a, hun a thawl viau nangin hei te chungchangah Bible Pathian thu te ka chhiar hmai ka han sawi leh rih chu. Te hi hmangaihna a ngah zia hi ka sawi hmasa duh a, a chhungkua kan len chhung kan intlawh chhung rei lo te ah pawha a nau fa tena an ngaih zia te, pa pa an han ti liam liam ka mitthla te lo awm a, hmangaihna a ngah zia a tawngkam chhuak atang theiin a lang thei a, a hmuh theih tlat a ni. Chutiang mi chu ni Kohhranah tam lo mah se, thalaiah tam lo mah se, ama zawnah chuan hmangaihna a pianpui tlat a. Hmangaihna chu, hmangaihna thianghlim tak chu Pathian atanga chhuak a ni ve tlat a. Chungte chu ama nuna ropui ka ti em em a ni. Thu hnuai a rawlh em em mai a ni. A tawngkam hi a tlawm a ni. Hei tun tuma kan hun min kaihruaitu Sang Mawipawh hian a hria ang. Kan hnatlan chhun a rawn tel chhunah te hian a thahnem ngaihzia, a inpek zia, a tih mai mai loh zia, tin kan hnatlan reng reng a kan sawi ho thil kan han sawi ho reng reng hian te zawk en Pathian thu lo chu sawi tur a hre miah lo nia. Chu chu a awm tak lo vanga a nu bulah emaw hata fak ka ni lo va, a taka ka tawn ngei a nih tlat avangin ka sawi duh a ni. Vawikhat chu ka sawi leh thin anga khitah. Biakinn ah kan hnatlang a sintex chhung kan lo ti ka lo ti fai a, a thenin he lamah biakinn tual lamah hna dang an lo thawk a, chumi tumah chuan mi rawn pan phei vang vang a, i bulah ka rawn kal duh a ti a. Nizanah ka muhil thei lo va, zan khuain Sailova hla hriat chian leh zual che ka duh a ni tih hla kha ka ngaithla a, ka tap ka tap mai a ti. Ka thinlungah hian thu a sawi em em mai a, Lalpa hi tunge nih? Min chhandamtu hi tunge nih? Ka hriat chian loh avanga hlat san ka lo ni. Hre chiang ila chu amah hi ka hlap miah lo vang tih thu a rawn sawi mial mial mai a, testimony ropui lutuk ka nei sin uma rin. Chu chu sawipui che ka duai bulah ka rawn thawk a ni hi a ti a ni. Chuan kan sawi dun a, E chu chu lawm Pathianin a pawl a che. Pathianin min pawl hian chutiang chuan a lawm kan awm thin. I testimony chu sawi rawh. Kohhranah ka lo thlen anga inrinni zanah te rawn ding la, thu sawi rawh. Pathianin a pawlna che thu chu sawi rawh. Chu hla hmang chuan Pathianin a kai hlak che ni thu sawi rawh. I sawi a ngai nih chu ka ti a. Tawngkam ka thiam lo. Sawi ka duh lutuk, sawina tur hi ka duh lutuk, ka sawi chak lutuk u Marin, mahse tawngkam ka thiam lo a ti hmasa a. Pathianin tawngkam thiam hi thlang dawn ta se, tawngkam thiam lo ho hi engtin nge an awm? Mosia kha Pathianin a Israel fate hruai chhuak turin a tir a, chuta tawngkam chu tawngkam ka thiam lo tih a ni. Pathian hnenah a phatna. Mahse Lalpan a hmu tlat. Chuvangin i tawngkam thiam loh kha nge Pathian i hmuhna thu kha i dinpui zawk a, i dinpui lo tur zawk. Nangmah in en la, ding rawh. I sawi chu eng pawh ni se Pathianin hna thawk phawt chuan tawi te pawh ni rawh se, a nung hrim hrim ang. Pathianin nangmah thu sawi nei, testimony chu sawi ngei ngei rawh ka ti a. Tah chuan a rawn sawi leh pakhat chu tiang hian maw umarin kan nung a, kan awm a. Ka chhungte emaw, ka thiante emaw in thu sawi ta ila engtin nge min hmuh ang? A ti leh ni. E, ni lo ve. Mihring hmuh nge i khel dawn Pathian hmuh dan che? Mihring lam i thlir apiangin sawina chance i nei ngai lo ang, i ding ngam ngam ngai lo ang. Pathian avangin ding rawh. Kan in tia kan in fuih a, kan in nawr nasa mai a, chutih lai chuan hei kan secretary rawn sang hi a rawn thleng a kan bulah chuan a rawn awm a, a rawn sawi ve mawlh mawlh a, chutiang mi chu ni te zawk a hi. Ama nunah khan Pathianin thu sawi tlat a sawi miah lo mahse hmangaihna pianpui tlat kha tun hunah hian ka sawi chhuak duh tlat a ni. Hmangaihna pianpui tlat a ni. Hei hi mihring kan nih honaah pawh a hlu ber a ni. Hmangaihna a engtin nge Bible pawhin a sawi? Hmangaihna a tel loh chuan dar ri emaw, dar ben thek ri mai mai emaw ka ka lo ni ang a ti a, thusawi te pawh hmangaihna tur a ni. Hmangaihna a tel tur a ni. Hmangaihna hi kohhran kan nih hona pawh min ti nuamtu, min phuarkhawmtu a ni tlat a. Nupa kan nihna kara min phuarkhawmtu leh min ti nghettu pawh hmangaihna hi a ni tlat a. Unau kan nih ho theih tun thlenga kan la inkawm ho theih te, kan la inkhawm ho theih te, harsatna kan tawh kan la intanpui theih chhan hi hmangaihna vang a ni. Hmangaihna hi tawp sela, Pathianin la kiam ta sela, tumah kan inmamawh lo vang, tumah kan inngai lo vang, tumah kan inthlahlel lo vang, tumah kan intanpui lo vang. Chu chu thil awm dan a ni a. Chuvai hmangaihna hi Pathian atanga chhuak a nih tlat avangin chu hmangaihna chu teh zawngin a nunpui tlat a, chu chu ka hmuhsak tlat a ni. Chu chu tun hunah hian ka han sawi lang duh a nih chu. Sawi tur hi tam tak a awm. Hei ka ding ve fo thin a, an ruang chungah pawh, Sama chungah pawh khan thu ka sawi a, Tezawka chungah pawh ka sawi ve a. Sawi lo thei lo hian keimah hian min thil hi a awm ve tlat a ni. Chungte chu a ka sawi dawn hian ka tha hi khur nasa thin a, hla thlan te ka duh thin a, mahse keimah hian tim lai ka nei thin a, e ka ding ngam tur a ni, anmahni avang tal pawn ka ding ngam tur a ni tiin ka infuih thin a nih chu. Chungte chu anmahnia hmangaihna hi a awm tlat a, i heta an lo awm ve hrim hrim pawh kha inkhawm ngai lem lo mahse an hlut zia hi a bik takin thalai ten kan hre tlat a ni. An pawimawh zia hi kan hre tlat a ni. Engtin nge kan tih ang? Kan thiante hi tunah hian thalai member ah hian member hla kan neih hmalakna tur kan neih chu chumi khami te chu nia hei hi engtin nge kan tih ang tiin evangelical cell kan din chhan tak pawh kha a ni a. Mahse eng eng emaw khan min tlak buak a, mahni tawkah tih tur tul a lo awm ve reng a, kan bawhzui hleih theih lo va, bawhzui hleih theih lovin ti hian min kalsan hi. Evangelical Serzawn atang pawhin chet ka nin a, ka rilru hi a na khawp mai. Hma kan la a, kan han kal a vawi hnih vel chu mi kan kal hman a, kal leh turin ruahmanna kan siam mek a, kal hman ta lovin tiang hian amah min hawhsan ta a nih chu. Chungte chu ka rilru lian em em reh thei miah lo a ni a, e khai. Keimah hi a chair atan min dah a, a midang hi a zuan zang zawk hi hman a tha dawn a ni hi a tih te thlengin min ngaihtuah tir a ni. Chungte chu ka rilrua awm te an ni a, kan sawi hmasa a nih chu. Pathian thu ka chhiar duh lai chu Kan ka sawi tak ang khan hun rei tak hman ka tum lo vang a, Rom bunga chang ruk thuah kan chak loh la kan chak loh mek lai khan Krista chu a hun te ah Pathian ngaihsak lo te aiin a lo thi ta si a, mi fel aia thih ngam mi an vang hle awm si a, Mi tha ai erawh chuan mi tu emaw tal chuan thih a ngam mial mahna ka chhiat chhan lai chu kan chak loh mek lai khan Krista chu a hun te ah Pathian ngaihsak lo te aiin a lo thi ta si a, Pathian hmangaihna helai hian tarlan ka duh a ni. Pathian hian ni hi tu chungah pawh a sat tur angin a sat tir vek, ruah pawh thlei bikna a nei lo a, chulai chu mi kha mi tih lai bik chu nei lo, tlang takin fair takin Ro a rel tlang a ni. Pathian remruat dan a ni. Kan chak loh mek laiin Krista a hun te ah Pathianin kan tan a lo hlan tawh a ni. Chu chu ka han chhiar chhan lai a ni chu. Le, Pathianin a thu kan tih rik mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka han sawi duh lai leh lawk a chu thihna tih hi ka ngaihtuah thin a. Thihna pahnih paltlang tur kan nei a, a pakhata chu he taksa thihna hi a ni. A pakhat leh chu thlarau thihna a ni. He taksa thihna hian kan la em em reng mai dawn a, ka pa ka sun khan a na hi ka ti em em a ni. Ka pa nen khan kan inzawm bik a, ka pa kha kohhran a hetia ih thahnem ngai taka ka tet lai taka ka tet lai pawha ih min Hruaitu ka pa kha min inkhawmpui taima em em tu a ni a, ka mu thlu thin a, min paw haw thin a ni. Chutiang chuan ka inkhawm ve reng a min hruai thin a ni biakinah hian. Chungte chu ka ngaihtuah phei chuan ka pa kha ka ngai ngawih ngawih thlarau zawnah pawh chuan kan in enkawl nasa hman viau a tichuan min kalsan a, ka pa tih danah khan Ka rilru na viau mahse damna ka nei tel a, hmangaih takin kan enkawl hman a, ka naupuite a thi erawh kha chuan kan enkawl hman lam lo a ni. Kha kha na hi ka la ti em em reng mai. Ka sawi duh chu he taksa thihna hi a na reng mai dawn, mittui hi engtik ah maw chuan a la rawn chhuak reng dawn, kan mittui hi la rawn chhuak reng anga hul tik ni hi a nei tak tak dawn lo a nih hi tih hi ka ngaihtuah thin a ni. He taksa thihna hi mihringah chuan na em em a ni a, mahse kan pal tlang ngei tur a ni bawk si. Chu thihna chu ka chungah pawh eng hunah pawh thleng thei reng a ni a, inbuatsaih a va tul em, a va tha em tih hi ka sawi duh a ni. Vawikhat chu naupang pakhat hian thlanmual a kal Thlanmual kal pelin pawh zan thim hmuh hian a kal a, chutah chuan putar pakhat hian a um phah a, Vala, khawiah mei kal dawn? tiin a zawt a, ka pu, ka haw dawn a ti a, chu putar chuan, A nih leh Vala, khawi lamah ngei in a awm a? tiin a zawt a, he thlanmual piahah hian kan in chu saw lai vengah sawn, sawmi vengah sawn a awm a, he thlanmual hi ka kal tlang a ngai thin a, tiin a sawi a ni. Chu naupang chuan thlanmual a kal tlang a ngai nih chu. Putar chuan i hlau lo em ni? tiin a zawt leh a. Hlau e, mahse ka kal tlang a ngai tlat bawk si lo. Ka in a haw turin he thlanmual hi ka kal tlang a ngai tlat si lo. Ka hlau alawm, mahse ka kal tlang a ngai ni tiin a chhang an ti a ni. Chu thu chu ka ngaihtuah thin a, he thihna hi, he thihna thlan thim he thlanmual hi kan pal tlang a ngai tho tho dawn. Kan la thi ve dawn, kan la pal tlang ve tho tho dawn. Hlau mai hla ila, hlau lo mai la kan pal tlang a ngai tho tho dawn. Ka in ka thlen theihna tur chuan he thihna thlan thim hi ka pal tlang a ngai a. Ka in ka thlen theihna tur chuan he thihna thlan thim ah hian he thihna thlan thim hian ka kawng ah hian a awm tlat a, mahse ka ka pal tlang a ngai tlat si a ni. Chu thu chu min ngaihtuah tir a ni. Keini pawh sawi tak ang khan kan hmangaih em em kan rawngbawlpui te min kalsan min kalsan a la hun hun a la thleng dawn a ni. Thihna thlan thim an nih chuan an kal pel ta. Pathian hnenah kan aia kan ngaihsak miah loh lai pawh Fapa Isua Krista kan tana min thihsaktu, min ruatsaktu Pathian hnenah hian kan haw dawn a ni, kan la haw ve dawn a ni. Chumi haw tur chuan ka pal tlang kha ngai ve tlat si a ni. Chu chu kan la hma bak a ni si a. Chuvangin he taksa tihna hi mihring chuan kan hrethiam lo a na kan ti, kan pal tlang tur a ni. Mahse kan Pathian hian chuti teh chiamin thihna hi lo ngai pawimawh leh miah lo nia, a chhan chu thih nihna hi a ngaih pawimawh zawk a ni tlat a ni, thlarau thihna. Nichinah a tir lamah khan mihring dam chhung hun hrehawmzia kan sawi a, Mosian kut phah chen lek a ni mihring dam chhung hi tiin a sawi a, Jopate chuan chhiahhlawh a chak taka kal hmanhmawh taka tlan hlawk hlawk ang tein mihring nun hi an teh thin a ni. He mihring dam chhung he nun hi a tawi em em mai a ni. Chuvangin nachinah Pabiakan a rawn sawi tawh Pathian ngaihsak hi kan tih tur a ni tih hi a chiang reng mai. Khawvel hun inher dan te, thil thlen dan te han tur hian dam hi a chak awm loh tur tur dawn, thi te hi kan la ngai tulh tulh dawn, kal hmasa te hi kan la awt tulh tulh dawn, keini kan thi mai lo nih chuan hreawmna hi kan tawng tam ting mai dawn a, kan tuar tam ting anga kan lungngai tam ting mai dawn a nih chu. Chuvangin a thi tawh te hi kan ngaihhun a la awm ang. Anni chu Pathianin ro a rem sak a, an aia thi turin a Fapa Isua Krista a ruat sak tawh a, chumi hnenah chuan an chawl tawh alawm. Chumi lamah chuan kei pawh ka pa ka ngaihtuah, ka nau ka ngaihtuah, ka lu ka sur a, ka mittui hi luang reng a luang reng mai dawn. Mahse chu lam chu thlir lovin ka nun zawk, ka dam chhung ni zawk hi ka siam reng tur a ni, ka thlir tur a ni. Tuna la dam min kalsan ta te aiin tuna la dam te hian Enge ka thlarau dinhmun ve hi le? Enge kei hi lo thi ve ta ila khawiah nge ka kal ve ang le? Enge kei hi tunain ka dinhmun chiah le tih lam hi inthlir a lo tul tawh zawk a ni. Kan hmangaih tak hi Lalpan a lo hmangaih zawk tlat a ni. Keini ai mah hian a lo hmangaih zawk. Keini na kan hmangaih ngawih ngawih, kan thlalel ngawih ngawih kan tih te hi keini ai mah hian Pathianin a lo hmangaih zawk, lo chawl tawh se, ka hnenah lo kal tawh se, ka hnenah awm ve tawh se tih hi min duh a, a duh a, min laksak mai a lo ni zawk. Hei hi kan thlir thiam chuan kan lo dam mai zawk dawn a lo ni tih hi keimah pawh ka hrethiam chauh a ni. Ka pa te, ka naute pawh an chawl ang, te zawka te, Sama te pawh an chawl tawh ang. Anni lam, thlan lam, he khawvel lam kan thlir chuan kan mittui hi a hul thei dawn lo. A lo ni reng mai. Chuvangin keini nungdam a lo mate hi a pawimawh te chu kan ni ta. Ho u thahnem ngai takin theihtawp chhuahin a rawng hi bawl mai ang u. Chu chu kan tih theih tawk a nih hi. Pathianin chu bak bak a sang a phut chuang hleinem. A ai nasa sa phut chuang hleinem. A tul a tih tawk zelin min adjust mai a ni. Ka theih tawk chin zelah, ka tlin tawk chin zelah min adjust mai a ni. Chu chu ka mah kan inhmah mai kha a lo tul a ni tih kha ka han sawi duh a. Chuvangin kan thian, kan rawngbawlpui, kan member pui, kan fapa, kan nau a hi a te hian min kalsan tawh mah sela hmangaihna pianpui Lal Isuan a hmangaih em em a thinsen-a tlam te an nih avangin an ni chu an chawm tawh e. Thihna thlan thim an pal tlang tawh e. Keini la pal tlang ve lo, la pal tlang tura te hian chu thlan thim chu kan pel hunah ka thlarau hi khawi nge kal ve dawn le tih hi tuna kal ta te hian min hmuchhiah ni rawh se. Kan inen let atan, ka nun ka inchinfilna atan chu chu min min hmuchhiah ni rawh se tih hi ka sawi duh a ni. Keimahni in en let nan hmang theuh ila tih kha ka sawi duh a nih chu. Chuvangin he khawvelah hian kan la inkalsan zel dawn. Engtikah nge ka thih dan hian ka awm ve ang? Engtikah nge khawvel hi ka chhuahsan ve ang? He ka khawl zin kawng hi engtikah nge ka awm ve ang a? He ka zinna ramah hian engtik atangin nge engtikah nge ka haw ve ang? Engtikah nge ka khawl zinna ka chhuahsan dawn? tih hi kan thlir tur a chu a ni. Chu lam chu thlirin. Ka thlarau lam nun hi enge ni tih hi chhut hrim ila, chu chu tha in ka hria. Mithi hnenah infuih thei ni tawh lo, kan theih chu a dam lai te nen hian a ni zawk a ni. Hmangaih takin, duhthawh takin Pathian thu te kan inhrilhin, kan infuihin, kan inthlamuan tawn thin tur a ni. Chu chu Lalpan min hrilh dan pawh a ni. Bible hmun tam taka inthlamuan tawn fo lo te min ti, min hrilhna hi tam tak a awm a ni. Chungte chu ka rilruah a lian em em a ni. Thlamuanna thu sawi dawn ila, a nu hian kei aiin a dai zau zawk. Pathian hmangaihna hi kei aiin a dai zau zawk, a hre chiang zawk. A chhungkua, a fate nena enkawlna zawnah pawh a fate nena Pathian ina a hmangaih zia hi sawi dawn se kei aiin a sawi thei zawk. A thlamuan nasat zia hi a sawi thei zawk. Chuvangin kha lam ai chuan keini dama tei la pawimawh zawk chu kan ni. Ka u, Pathian lam i thlir ang u tia kha tun huna ka han sawi duh lai Ni teh se, Pathianin a thu kan tih ring mal min sawm sawm rawh se. Amen. Pathian hnenah tawngtaina kan ti. Aw Lalpa, chunglung ber kan Pathian duh tak. Min hmangaihna thuk zia te, san zia, zau zia te hi Lalpa kan ngaihtuah ngai lo. Keimahni buai buaiin kan buai mawp mawp a, Ka nun hi engtikah nge tawp ve dawn tih lam pawh ka ngaihtuah hman reng reng lo. Mahse chuti chung chung pawhin ka hnenah i awm reng a, kan hnenah i awm reng a. Englai pawh min tanpui turin, englai pawh min thlamuan turin kan hnenah i awm reng a nih hi. Hetiang em em a hmangaihna tawp ngai lo min enkawltu Pathian kan neih che vangin i hnenah lawmthu kan hrilh che. Kan unau, kan rawngbawlpuite kan sun a. Kan rilru a na a, kan rum a, kan tap tlawk tlawk mai a nih hi. Khawvelah chuan Lalpa kan mittui a hul lo pawh a ni maithei. Mahse hnenah chuan kan mittui hi nangmah min la hru hul dawn a ni. He thihna hi min chhiar thiam tir la, he thihna hi min ti chautu, min hnuk hniamtu, min ti lungngaitu a hmang lovin nangmah tana kan dinchhuahna tur lo ni se, i hmel kan hmuhfiahna tur lo ni se, i ropuizia kan chharchhuahna tur lo ni se kan duh tak zet mai vek. Tun hunah hian Lalpa hnuzualin ka chhungkua tan i thlamuanna kan rawn dil nawn sak leh a, anni pawh an hmangaih em em chhungkua pa ber en an en an inngahna i hnenah i lo let a si a. Chuvain Lalpa a hmun ruak zawng zawng nangman i luah khat ang tih hi kan ring tlat a ni. I luah khat sak tur pawhin kan dil bawk a ni. Nangman engkim an mamawh apiangah rorel sak la, thlamuan la awmpui la. Engkim an mamawh apiang, anmahnia chak lohna hrang hrang lo thleng thin te, beihna nasa tak lo thleng thin te pawh hnehsakin tanpui zel ang che. Vawiina kan hun hman hi Lalpa, nangin min hriatpui tih kan hria a. Kan zavai in let nan, kan zavai in siam thar nan, kan khawvel hun hman mek te kan chhiar thiam theih nan, he mihring nun tawi zia, chu dam chhung tawi te chu hrehawmna khat a nih zia hi min chhiar thiam tir ang che. Kan ngaihtuahna zawng zawng ila i lamah min hip sak fo la. Tun meka kan rawngbawlpui Amia dam lohna chungchangah pawh Lalpa i hnenah kan rawn thlen nawn leh a. Mi siam tha, mi mihring siam thatna tur hian nangmah hna hrang hrangin i thawk thin a, dam lohna hmang te, thihna hmang te pawhin nangmah hna i thawk thin a nih hi. Chutiang chuan Amia pawh a natna tawrh mek a, i ropui zia chhar tir mawlh mawlh la, i hmangaih zia hriat tir mawlh mawlh la, damdawi pakhat lek pawhin nangin i ti dam thei nei tih ring nghet tlat turin tanpui ang che. A tanah pawh kan dil sak bawk e. Kan hun hman leh zel tura min kaihhruai turin. I khawi ngaihna kut nungah i fapa Isua Krista hming kan inpek tir e. Amen. Zun thilpek dana thilpek hmanna an nei a, A tlawnna chu rinna in then in ka lawm a, Isua min pe a, rinna min siam sak bawk a, amah tho in rinna pawh min siam vek a nia, Pathian in tum chawp a nia, amah in tum chawp na zau zo chu a ni chiang Pathian ka lo pe chawp a ni. Chumi Kohhran kan tih Krista in min min sak in ni vangin Krista rilru pawhin kan tlun lo che haiin Khawngaih in min pawh in awm hlawm avang hian sualna leh hmel kan zel chungah keia pawh Kohhran te thalai te ring turin Lalpan Israel thalai pui zawng ai mai siam zel che u rawh se tih hi kan ni e. Amen. Reilo te chu kan han inhran chho ve hman a, Sawngtlai headquarters a hnatlang kan nei a, kan intihpihna te kan ngaihtuah a, hlawhthlak ka tia kan pahnih a inphur phei a, sawtah Siama bawk a an driver maw lutuk avangin kan phei leh phah a, khan ah te khan kawng tluan mai haw leh tak ang kha a hun kha a rei lo a ni, kan pahnih a kan tih tih kha kawng khat bik hle mahse hun kha kan duh tho duh khawp mai a tih tih a hlawm ta a ni em a kha hun kan lo tawng tur te kha lawmawm ka ti ve ve ni maw tih ang hian pa zai dam tak pa tha ve tak chu ni ka hria heta han la tlan hi kum tin han sawi se leh han rei pui lovin nei ngai lem lo a mi han phut leh kha tiang vel ang kha a Nei ngai lem lo amah hi ti ṭawp ṭawp mai a ṭhahnem ngai a ve thei tak a ni a, mi hriatthiam na ngah ve tak te pawh niin ka hria a, zui chinah pawh tih chu a ni a, a bula awm kha a a nuam ve hle a ni. Chuan tuna han Pathian chu chah sawi tuin a sawi hnu khanin kan member tena anmahni harsatna te sawi chhuah na tur hmun atan hianin hruaitute hi a maw midang a hrilh hrilh hruaitu lo te pawh hi kan awm em, kan awm ve thei em tih te hi kan inngaihtuahna kan inngaihtuah thar ta ila tih hi ka duh tak zet bawk a, kei pawh ka nei tho mai. Mite hian harsatna an sawina tur te, an rilru man vei zawng ang chi sawina tur hmunah hianin tlakah min ngai an tih hi ngaihna hi kan insawi ta thar fo sela kan tha awm e tih kha kan sawi ta zawk a ni chu. Tun chuan kan sawi kan ding a, tlangval zirte a rawn tawngtai na tur sela sela tha ang e. Lapa kan Pathian duh tak tak hmangaih thin tu hmangaihna te awmpuina te a chang a vei nia. Pawimawh ka ralna hun tha tak mai te nangmah min buatsaih sak a, chuan kan khang kan hun hman te leh Pathian thu kan ngaihthlak te kha ur chhungte tanah pawh malsawmna ur chang se kan duh a, an hun lo kal leh zel turah pawh an khawharna te an lungngaihna te nangmah min nem kan hmu tak meuh meuh a. Kha kha kan tih theih chin chu a ni a, kan tih theih bakah nang khawi takin rawn chhuak ang che tiin khawngaihna kan rawn len a, chuan kan hun hman leh zel turah pawh nangmah min awmpui a, min kaihruai a, hun huna kan hun hman hian kan hun lo kal leh zel turah nangmah hnaih a tur zia, nangmah tana inpek thar deuh deuh tur zia min hriatchhuah tir leh zel tur chein min hmangaihtu Pastor Krista hming kan rawn nih e.